Vawiin March ni 25 2023 hian Baptist Church of Mizoram K N P Kristian naupang pawl I T I veng unit te chuanin environmental awareness campaign neih pahin helai I T I mawnga lui Lawibual L A D picnic spot bula mi thenfai hnatlang an nei a tichuan he lui hian khutah chite lui a fin a ahh vawiinah hian environment awareness campaign neih pahin hei naupang kristian naupang fel tak tak te helai hmunah hian an hnatlang a hlim tak leh ahh tha takin hun hman a ni a. Hetiang programme duhawm tak mai ahh Baptist Church of Mizoram K N P I T I veng ten an han buatsaih hi thil lawmawm tak a ni a hei lui dung ahh kem chanve a kem khat vel pawh tling ve maithei e laia chu fai takin vawiinah hian an thian fai ahh dawn a ni an thian fai mek a ni. Awle hei helai vel te hi kan hnatlanna zel chu ni a I T I L A D picnic spot bul lui kha a ni mai a hei hian eh khutah chite lui a fin a ni tichuan vawiinah I T I K N P Kristian naupang pawl ten. Thenfai hnatlang an nei a, hei he lui hi chhanchhuah leh ngei kan tum dawn a ni an ti a, a ropui khawp mai a, hei naupang te te ah tleirawl rual ti mai teh ang hei a then chu la te viau a, ah kum sawm atanga ah u lampang ho ang vel rual te an han hnatlang a, hei tikhuanin bei nasa ve em em mai a ni, hei heng lai te hi an en ula ah. A khat hu ringawt mai a ni bawlhhlawh plastic bawlhhlawh hlir khan tikhuan khu khut hian a lui dung a ni a tihianin hei kristian naupang fel tak tak ten tihianin an han chhar fai ta a ni eh ropui khawp mai kan lui te hi ah kan humhalh that a ngai hle mai hei hetah hian an hotute pawn tihianin an rawn. En pui thla zel a khi khi laiah khianin ah engemaw zat an awm bawk a khu lamah engemaw zat an awm bawk a hei then lai te chu a lui pawh a fai viau tho va amaherawh chu bawlhhlawh inchhek khawmna hmun riau a hi awm ve deuh a ni hei ti hian ah garbage bag pawh an thun khat hnem ta ngiang mai hei an lo inral rin dan. Ai pawhin a lo tam avangin an lei belh leh mek bawk a, hei ti hianin ahh Kristian naupang tleirawl rual tha lai fel tak tak te ahh lui dung thlen fai hnatlang neiin an buai a ni. Tichuanin he lui hian kan sawi tak ang khanin eh khutah chite lui a fin avangin ahh a fintu zawng zawng mai pawh hi nihna takah chuanin. Kan thenfai a ngai a eh hei heng hi tun hma kum sawm liam ta velah kha chuanin heng lai zawng zawng te hi insukna inbualna tlak vek a nia mahse tunah chuanin a ngaihnawm tawh lo chutiang khawp chuan kan lui tui te hi kan lo ti bawlhhlawh zo ta a ni. Aw ti hian han en ila hei ti hianin K N P te chu an rawn chhar fai zel a tichuanin hei heng lai te hi chhar fai leh vek tur a nia khi khi tiang lai te khi bawlhhlawh hlirin a khat ten tun vek mai a hei heng lai te han en ila heng zawng zawng hi han ngaihtuah chian chuan amahin a nature a lo awm a ni lova kan siam leh kan paih vek kha ti hianin a lo awm ta a ni zia lo khawp mai a ah engtin nge kan ram hi kan ram lui te kan chhan chhuah leh thei ang tih hi ngaihtuahna tak tak kan hman chu ngai ta a ni hei kristian thalai kristian naupang rual te ah theih tawp chhuah an han hna tlang hi thinlung te pawh a khawih tak zet zet a ni ah kan siam chawp bawlhhlawh vek kha a ni si a heng te hi. Tu tih mah a ni lo, kan tih kha a ni miau bawk si a, chuvang chuan engtin nge ah. kan siam thar leh ang engtin nge kan chhan chhuah leh ang tih lai hi pawimawh em em ta a ni ah heng te hi Aizawl ah chuan lui pawimawh leh hming thanga chhal tham pawh a ni chuang hauh lo va mahse lui pawimawh chi te fin tu kha a nih avangin eh theih tawp chhuah heng zawng zawng mai te kan then fai kan tih thianghlim kha a ngai si a ah nungcha te lui nungcha te khatiang ho chen nan khan a siam leh thei tak ang i mawle ah chu chu a challenging ve khawp a ni hei le hei hun reilo te minute reilo te chhunga Kristian naupang tena an chhar chu hei hi a lo ni ta a hei tihian bag engzat nge ni awm ni heti zat mai garbage bag hi khat nghal vek mai a ni hemi an chharna bial chhungah hi a zau lo khawp mai a feet 30 feet 40 lui dung awm vel lek atanga heti zat mai hi an rawn chhar chhuah nghal mai chu a ni a rura khawp mai ehh hei lo pawh hi saw laiah te pawh sawn saw bag sawm chuang dawn lai mai sawtah pawh sawn dah khawl tawh bawk a saw laiah sawn. Tichuanin hei lai L A D picnic spot vel kha a ni mai a tichuan khami kam hnai vai ami mai kha feet 30 40 vel lek ami kha an han la khawm ta a heti zat mai hi darkar chanve lek chhungin thing khawm tun mai a ni ahh chutiang khawp chuan kan lui te hi lo bawlhhlawh ta a chhanchhuah a ngai tak zet zet a ni. Heng te hian ngaihtuahna thar min neih tir se a duhawm khawp mai. Awle hei kan hmuh ang hian hei helaiah pawh hian naupang te chu ti hian an hna tang zel a ti khi lai vel khi ni chin a bawlhhlawh tam tak kan chhar tawhna hmun kha ania tichuanin hei kan han chhuk thla leh hret a helai pawh hi ahh hetia camera lan mai ang ai chuan tam tak chu a ni garbage bag pali panga ahh khat tawk chu a awm leh mai ang hetah pawh hian chutiang vel chu eee kan dinhmun a ni hei naupang te an phur khawp mai a ahh thil tha tih chu ehh naupang te thinlungah hna a thawk viau a an ni hi chu awareness tha tak ti hian ah a sawi a sawi ngai lovin a practical in an han ti ta nghal a an phur sauh sauh khawp mai a he Kristian naupang te tih awm a mawi tak a ni he ropui tak zet zet a ni. Ah hnatlang lui ah hnatlanna luina a pawh thlakna zel tur kha tiang kan lo zuk tlan khalh lawk thin a hetah hianin ah bung mawi em em mai lo awm a hei he hmuhnawm hle mai he zung bawr vel pawh pui ṭik ṭek tak a ni tichuan helaiah hianin dil a awm a hei sawtah sawn saw vat tawk te pawh an awm a. Hei helaiah hianin sangha lian deuh fu fu te pawh khu an awm nur nur mai eh han man mai te pawh chak awm rum rum mai a tichuan hei ti hian kan han kal zel a a lui ah khu ti lai world bank road a pawh thlak leh hma si laia kha kan lo zuk chhuk thla lawk chhin lawk a tichuan. Hei hi a lui rawn kal leh zel tur kha a ni ta a tichuanin hetah hianin tikhian khi lam atang khian an rawn hnatlang ah thla zel anga an la rawn thleng thla chiah lova tichuanin hei heng lai lui dung thla pawh hi an en ila ah khi lai ang em em kha chuanin a bawlhhlawh lova eh. Hei ti hian hetiang lui kha khutah world bank road pawh thla in chite a pawh thla zel ta a khu ti laiah khuan khu chin rang te pawh ah lo vir ve zar zar a sava te pawh hmuh nuam khawp mai a amaherawh chu a lui hi nungcha te tan chuan han chenna tlak tak tak a ni tawh lo va hemi tihfai hna tlangah hi vawiina Kristian naupang K N P tena an beih mek chu. a ni ta a ni. Khilai kan tihfai tawhna thlang lampang deuh hlek a khan khan an chhuk thla leh a hei ti hianin namen lo tak maiin helai ah hian lo tang khawm leh ta chun mai a chuan hei K N P hruaitu ten an han hawlh fai vel a tichuan hei heti zat mai hi lo la awm ta hei naupang tan phei chuanin a rura tawh khawp mai a heng bak phei hi chu an tan pawn tih a huphurh awm tawh mai thei a hei he lamah hianin ehh mi khan helaiah khan lo chhar khawm ta zel a a hei kristian naupang K N P te hi. Helai lui hi vawi khat mah pawh la kal ngai lo te an nia then phei chu hetiang tak maia kan lui a lo bawlhhlawh an han hmu ringawt mai pawh hi ah an thinlungah chuan eng emaw tak zawng hna thawk ang tih a rinawm a chu mai a ni lova ah hetianga activity tihfai na hun an han hmang leh phei hi chuan eh awmzia a nei em em ang tih a rinawm a ni thil ropui tak a ni umm tihian hei hawlh thla zel a fai deuh duak duak zel a a rura hem hem khawp mai khi hi lampang khi chu khi fai deuh vuk tawh mai a ahh lui dung thui tak chu hei vawiinah vawiin ni 25 march thla mai hianin fai ta duak mai a ni K N P te zarah he ropui tak zet zet a ni. Tihian tihfai hma leh tihfai hnu te khan en chhin ta ila hei hi tihfai hnu kha lo ni ta a ni khi ti lai ahh bike awmna hnuai vel atang khian an tifai tan ta a heng lai zawng zawng hi bawlhhlawh plastic bur chhia leh eng emaw khan a khat vek kha a ni a hei tunah chuanin. Ehh kristian naupang te an han chet tak tak chuan fai ta duak mai a ni an la zel ang e aw tichuan hei heng lai te kha nichina kan hmuh ang khanin ah bawlhhlawh hlir khan a khat a ni mai a mahse hei an chhar fai chuanin fai ta duak mai a tihianin bag garbage bag 30 khat tan vel chu. Garbage bag lian chi 30 vel khat tan chu an chhar ta a tichuan khu khung lai te khu bawlhhlawh hlir khan a khat kha a ni a mahse hei khu tak pawn hnatlang kha hnukhawi deuh chu an la awm a hotu deuh ten hnu ten an khar thla mek a khu tan chhuk thla zel a hei heng lai chu ah fai ta duak mai a ni. Ti chuanin ahh lui hi tawng thei ta sela chu a thaw veng hawk a thaw hawk ang tih tur ang velin eh fai ta duak a ni hei le.